Ka pa ropui ber, hun tha min pe a, hun thawl min pe a, vawi lamah te Lalpa, doctor leh nurse ten duhsanga tinreng min hlan a, kan doctor ni se Lalpa cake man to tak man order in birthday min uisa ka lawm hle mai. Doctor Pu Hmuna chungah te, kan doctor, kan director te leh kan nurse te helai damdawiina awm te leh damlo leh awmpuitu thawktu te min hmangaihna Evan Lalpa i hne lawm thu ka rawn sawi e. Zeinain kan chunga i malsawm ruah chu lo thleng rawh se. Lal i nih zia chu kan thinlung hian puang chhuak nawn rawh se. Kan thusawi tur leh kan hun hman leh tur te i kutah hlan chungin Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Zaina ka sawi tur hi in ngaithla thei tur hi in van nei hleng ka hria eh tam tak lo inkhawm se ngaithla ve se ka ti khawp mai a amarawh chu an lo kal thei ta si lo a then erawh chu min chhuahsan ta a Pathian thu hmun khat ami khan chhiar ange keipawn tha ka ti em em a ni Lalpan min tanpui mawlh teh se Isaia bung 45 Chang sarihna kan chhiar ange, a remchan lai kan tawp ang. Eng ka si eng eng ka siam eng ka siam thin a, thim pawh ka siam thin a ni. Remna ka siam thin a, sualna pawh ka siam thin a ni. Kei hi lal kei hi Lalpa chung thil zawng zawng ti thin tu chu ka ni tiin. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zatan mal min sawp rawh se. Amen. Thupuia ka han hman duh chu kei Lalpa thil zawng zawng ti thin tu chu eng ka siam a, thim pawh ka siam a tih thupuia kan hmang dawn a ni. Eng pawh ka siam a, thim pawh ka siam a, kei Lalpa tih kha thupuia kan hmang dawn a ni. Zeinain ka rilruah a lo lang a, Pathianin eng lo awm rawh se an tih ngawt kha thu ngawtin a ni. Chutiang em em a powerful Pathian hi a va ropui em ka ti a ni. Vawiin chu ka mittui tla hrep a ni. Dik chiah sawi chuan kan uata chuan in hria a. Kan inloh lutukin ka birthday ni te kan han lawm a. An doctor in Cake a zuk order tir a, a lo order dawn tih pawh ka hre miah lo a. Chuan kan doctor dang te ah ka theih ang tawkin an tanah min duatna tih lan nan dam taka min hruai then lawm nan tiin ah a pen chhe te mai a hming in kan sem ve diat diat a, an lawm thiam em em mai a. Duhsakna ka pek aia to deuh vek a ni min tihsak ni. A kek ringawt pawh kha sang chuang mai a nia. Chuan t-shirt min lo lei ringawt pawh kha sa ih a chep a sang chu kai ka ring jockey a nia jockey chu i tha a. Chutiang bawkin ah face towel tha deuh mai kan doctor Zaman leh doctor Pi Zauti leh Pi Zautei leh doctor Pu Hmuna'n thil min tihsak a ka sawi kha a la tawp lo a nia. Pathian hi a tha ka ti. Chutah chu lawm thil zawng zawng, thil zawng zawng ti thintu chu ka ni tiin a ti. Vawiinah hian eng nge Lalpan ka chungah thil a tih, i chungah thil a tih? Hmanah sawi chhetu, phatsantu ni mai la, a rawn bawlin min la duh tlat a ni. Hallelujah! Lalpa rawngbawla min kotu duh nana eng leh thim siamtu kan chungah hian a duh chuan malsawmna min pe ang. A duh chuan min pe lo mai ang. Zainah hian chutiang a thil ti theitu chu engate bel lova kan tisa duhna kan dah len thin le. Kan hmaiin darthlalang dik tak hi inhung se in en ta ila. Damlo leh awmpuitu zawng zawng te Helai lo inkhawm te, lo inkhawm lo lut tur te pawh ni se, lo kal duh nawm pawn helai kawng zat takin a hawn a ni. A duh apiang tan he chapel ah hian Pathian a fak thei ni. Mahni chu hian ka rilru a fan hle mai a. Thil ka tih that ve te ka lo hmu lian a. Thil i tih that ve te i hmu le, Lalpa erawh chu a lang si lo tih hi a ni. Social media thil kan thil tih that te kan post kan post a, lawman an la zo tawh heng ho hian. Tuma mi ropui deuh chuan engemaw thil a lo ti ta se, an post suai chuan mi a engemaw mi harsa ve deuh ei keini zingah an tute emaw ka ngai maw sang nih khat pe ta ila tuma min cover peih lovang turu. Chawngkhum dan tlang huat loh ah engtawh mi lar deuh emaw Engtin maw engmaw tlem a hei ri deuh khuai lar deuh maw ah mla maw minister maw engmaw lo kal se entin a ah chocolate cheng sawm man diat diat hi cheng zanga man lo lei ta se damlo te pe diat diat ta se a lar viau ang tiro kan thlir dan hi maw mihring lamah kan thlir thin a Pathian erawh chu. a lal ngai lo. Lal ni hmun i chang lo em ni? Khawvel khawvel chhual te ka enge ka nunah lalna min rawn chu mek a ti. Ka lal ni maw Satan min chu mek a ni. Vawiin chu Ka biak pianchama Bible kha Mathaia ka chhiar zawng ka ti kha ka chhiar zawng a nia vawiin khan ka chhiar chuta ka rilru na em a tawrh mah khan Lalisua chil an chhak a an hlek a an vuah tih lai ka hnuk hi ulh tlat mai ni chu. Lal ropui tak tunge Isua kan zui avanga Helai kan inkhawm avanga tunge chil min chhak a, tunge min beng a tih te ka ngaihtuah a, Lalpa ka tan i tur ni a va na em ka ti a ni. Chuvang chuan Lalpa thinurna mei leh kak mei in lo Lalpa thinurna a van tir ko chunglung ber a lo kalna kan chungah a thinurna a buak vaih chuan nang leh keiin kan dawl lo chei chei khawp ang. Chuvang chu nun tha kan neih lai enga ti nge Lalpa chu kan zui lo a? Tiin a ti dawn. Tar ina kawm min kan lo a, dam lo kawm min kan sil leh fel ei leh in tur ka nei lovin min kan si lo va. A ding lam mi te. Vei lam mite khan Lalpa chutiang i awm ka va hre lo ve. Heng ka mi te ber chunga ti lo chu ka chunga ti lo in ni ti. Chuan lehlam a ding lamah chuan ka rilṭam in ei tur min pe a, si saruak a sil leh fen min pe a, damlo kawm in min kan a, ta ni kawm in min kan a, ka tui hal nei tui in tur min pe Lalpa chutiang ka tih ka va hro ve heng ka mi te ber chu a ti chu ka chu a ti in ni a ti tlat mai chuvang chuan nakinah chuan e tian la zawt ang Lalpa thih hnu lo thleng khawvel awm dai khan damdawiinah te pawh khan hun tha tam tak ka pe che lawm Inkhawm te pawh ka lo sawm thin chu lawm la ti ang a, Lalpa i lo kal ka hre lo reng reng kan awm lai khan a hul cher lo in lo in nawr ve bek bek pakhat a awm a nawngte a chu chu a lo au thin a nangmah tak hi chu kan hmu ngai lo che lawm an ti ang a, aw kha ka hmanraw tlawm tak nan ka lo sawm thin chu a min ngaithla duh si lo te pawh la ti ve maithei ni turu. Zainah hian ka inngaihsan vanga chu chu sawi ka ni lo. Ngaihsan tlak ka ni lo, chawimawi tlak ka ni lo, mahse ka nunah Isua a lal tawh avangin kei chu mi hian inkhawm hi sawmin min chhang tha lo mahse ka au lo thei lo nih chu. Ka au lo chuan maw mi dawihzep ka ni dawn. Ka sawm pawn lo kal duh lovin zantin ka la sawm dawn tho, ka beidawng dawn lo. An lo kal lo nih pawn ka sawm tho ang a, an lo kal loh leh an thu nia ka tih tur chu sawm kha ni miau a, ka sawm zel ang a, ka au zel ang, ka puang zel dawn ka dam chhungin. Zainah hian Lalpan a siam thar thei che sin. Lalpan ina kha ti dam thei sin. Thim siama. Eng siamtu chuan i chunga khua lo durin natna leh arsa lo thleng mah se Isua'n a vei kian sak a vei kian sak thei che. I rin chuan ti a ni. Zainain ka ngaihtuah a, Judai sak ri aw taka keimah em ni a men tir tur che aw ni e a ti. Mi man tir tur mihring chu piang lo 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 se tan tha zawk ang. Aw Judai sak ri aw taka a zirtir chu a ni ve alawm. A zirtir ngei khan a man tir alawm. Kristian chu kan ni alawm. Kristian hi alawm Lalpa tina thin. Pathian thu intiram hian lawm Lalpa ṭah tir ṭhin. I ṭap i ṭah tir ṭhin em? Nangmah ven vei zel a Isua lungngaih tawh. I ruih ber lai pawn Lalpan a ko che. Pathian i neih lo a, i drug zuah zuah lai pawn Lalpan a nghak reng che. Hun ṭha hi kan va nei tlem ta em? Engemaw hlek chu ni se chuan in tawh kan hlau leh chu kan kei chu maw lirnghing an ti e te eng khi engmah i hlauhna ka lo a tawtawrawt te lo ri mah se pawi tihna ka nei tawh lo reng reng ka vawiinah pawh khutah tlabung pengah venglai velah nula leh tlangval chu. Thiin an chhar leh ringawt mai. Kan ram hi eng kan ti ta nge? Kan inchhungkhurah Lalpa bawm, Pathian bawm hi kan hung lo em ni? Kan thinlungah Pathian che nan hmun kan dah lo em ni? Khawvel thil ten em ni min ei ral zawk ni? Zeini ngaihtuah tiang u. Helai hian rawngbâwl ṭhin, helai rawngbâwl ka neih hma daih hian Pu Chama leh RK Pu Hluna, hei ka u ṭha pa hi rawngbâwl an nei ṭhin a. Pu Chama'n thu sawi ṭhin a, kei hian ka ṭawiawm ṭhin a. A pa hian lemlawi teh hian Pathian fak lai sa ṭhin a, ka lung a ti leng khawp mai. Vawiin kun hman ang te min hmuhpui ve se min lawmpui dawn hian ka hria. Damdawi leh Yanmaw chu sawi tur hian mi tha lo an awm lo an lo an tam lutuk kei ai inpe hi an tam lutuk. Mahse ka tia kei kher wheelchair thu chung kherah Lalpan min hman. Engatia heti kher hian Lalpan rawngbâwl min phalsak? Dawngte chu ropui si lo, mahse ka chungah van lal lawm a ni. Chu chuan min nawr kal thin. Zainain thim leh eng siamtu chu i chungah pawh thim aia eng a thlentir theihna turin Pathian beisei rawh. Pathianah inngat rawh, Pathian ko rawh. Amah chu beisei rawh, amah chu zawng rawh tiin ka insawm a ni. Zainah hian helai lo kal te phu lo in tling lo in fel lo ber mah ila a rawn bawl a min duh hi a va ropui tak em. A tawp berna he Bible chang hi ka chhiar lawk teh ang. Sa number 103 na ah chuan ti an ti a, Aw ka nunna Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te u a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawrna zawng zawng ngaidam thin a, i natna zawng zawng a ti dam thin a, boralna laka ta i nun chu a tlan thin a, ngil neihna lei natna te a khum tir chia, i ka chu thil tha in a ti tlei thin a, chuti chuan i tleirawlna chu mupui anga siam tharin awm leh thin a ti a ni. Kan chauh chang leh kan mang ang chang leh lungngaihna kan tawh chang pawn Lalpa chu Fak la, aw ka nunna, ka kawchhunga awm zawng zawng tu tiin Lalpa chu rawn chawi mawi ve rawh. Tichuan, lei lampang ni loin van chakna i lo hman thiam theihna turin leh Kraws thu chu boral mek te tan chuan a chhandam fa tan Pathian thil thih theihna a ti angin chu Kraws thil tih theih chu lo danglampui la, lo nunpui la, lo dampui la, lo hlimpui la, lo nuihpui la, Isua chu thian tha berah lo thlang nawn ang che. Tiin Zainain thinlung leh tih tak zetin helai lo inkhawm zawng zawng leh YouTube a lo ngaithlatu leh a lo thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin thinlung leh tih tak zetin Pathian thu kan sawi te. leh kan puan chhuah te lo nunpui lo hmang tangkai ve turin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal ni sawm sak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa chu nung ber i thutawi te kan puan chhuah leh kan sawi tak te a lo ngaithlatu leh a lo thlirtu ten tisa leh thlarau va hlawkpuna kan neih theuh theihna turin kan za fai atana khawngaih taka mal min sawmsak turin i khawngaihna Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.